ni 29 October 2024 thawhleh ni a ni a, tunah hian Pu Cross-a a mi special em em mai helai Republic vengah hian kan tawng thut mai a, MZU lama kal tur program nei a kal tur kan ni a, kan kalkawngah kalkawngah Isua kan zak hmuh ang deuhah kan ngai a ni. Aw chuan kawmna hun kan han nei dawn a, Pathian mi tak a nih tih pawh a lang reng a, tin a hla sak ang chi te pawh hi Pathian Isua tawrhna hla, Isua kan tan a nih zia te a rawn tho chhuak a, icon ah tih te pawh khan a ropui kan lo ti a, zai thiam a, ah hei ama zai kan lo hmuh ah phei kha chuan min surprise lutuk a ni, sang tak thleng tur pawh khan kan han beisei a, mahse a rawn lang pha ta lem lova pawi kan ti khawp mai a, mahse ah hei inkawmna hun tha tak min lo pe a, ah. Ka nau piangtean kawmna hun a rawn nei anga chuanin kei chu ka lang tawh lo vang a, chuanin eng pawh ni se thil zawh duh ka la nei a awm a, a bul tan nan Pu Cross i hming an phuah dan chhan hi tawi tein min khawngaihin min hrilh thei ngem le? Hei taka hi ka pa khan a meaning hi mi hrilh lutuk lo a, ka u te ho hi chu mi hrilh a. Lal Cross thanga tih a ni ta. Keimahna ka rin dan chuan ka u te hming a hrilhfiah thin dan, an hming a phuah chhan a sawi thin dan te nena ih eng nge hisap chhunzawm khan hemi khawvel lalna leh eng nge lalna dik lo hrim hrim anga kha A niang, hei corruption tamna, tam lutuk rorelna khatiang lalna te leh kohhranah te pawh mahni mihring khatiang chi thlarau lamin a duh loh ang chi mahni mihring vawliana develop tak chunga kohhran kaihhruaina te Program pawh niang chu khatiang ang khan mipui hlimtlanna aia mahni indahsanna ram te khatiang lalna hrim hrim va cross na ti te pawh kha ni mai ang a ka ti. Tin chuti ni Lal Isua cross te pawh kha a kawk thei tho mai thei a maw? Ka hming hi maw? Ka pa hian kan unau hming hrim hrim hi thlarau lam hminga phu a nia. E, chung te pawh chu i sawi zau ang a. Aw. Aw, Lal Cross thanga. Chibai ule. U tum hianin rin loh deuh tak maiin Pu Pu Kross-a kan ti ange aw, ani hi Icon leh Idol-ah pawh lo tel kawp tawh pa ropui talent hrang hrang nei mi bik interview-na turu buru ropui kan rawn nei dawn a, a tul leh Kung Fu te pawh kan rawn saw ang a, tiraw Pu Kross, a tul dan ang zelin a tul leh kut kan rawn beng ang a, A tul dan ang zelin a thawktu ina thu a rawn pek dan ang zelin zalen deuhin kulmuk ren run lovin kan rawn titi dawn a ni tih kha mipui hriat atan kan han sawi hmasa a ni. Tichuanin tun tum hianin a hmasain kan thu leh hla te han lut dawn nghal mai ta ila. Tha nge hmasain kan u Kross-a chibai le. Umm chibai. Kan han hmu thut mai che helai Republic vengah hmasa berin eng nge i lo tih he veng chhungah hian? E, tunah hian naktuk chho khian haw ka tum deuh a, helaiah hian ka khawsak berna thin ka ni fapa. Nei Pu Thlengliana inah hian nizan khan ka lo riak a, Tanhril atangin niminah ka chho a, chuan inchhawp chho hnai a ka tia, tah chuan helaiin ka kuhva lam ka then rual tha te an ni bawk sia, eng eng emaw tuna Pu Duhawmana kawng a laih khulai Kawnpui thla sawrkar ina a buaipui mek te hi kan lo sawi chho vel e kan lo tia chung boruak chu ni. Pu Duhawman Kawnpui thla a a kawng laih bawr vel chungchang an ti ti lai kha kan lo va sah chat sak a ni tiraw? Berana keini hi ka thianpa nen ka rawn tlan chho a. MZU lama kal tur kan ni. Hei ka zawnna rei tawh U Kross-a hi. Hmaan icon zawh hlim khan ka zawng a, an khaw lamah te ka lo han zawng a, Aizawl lamah te ka zawng kual thin engtin nge ka hmu ang aw ka ti a, tihian ka lu leh ka lu chhung hi a in ka lu chhung hian a zawng nasa a ni. Ka hmu dawn tawh lo emawni ka ti kan ti hnuah vawinia kan han hmu thut a ni. Amah pawn Pathian ruat a ni ang a tia keini pawn Pathian ruat nia kan ngai hliah hliah a ni tih kha ni se kan inchhar dan hi a chawp chilh a engmah inbiak lawkna inthawt lawkna a awm lo ti hian ani pawhin E, kan interview dawn che kan va ti, kan va pan chawt a, zau takin a lo inhawng a, a lo inphan hniam a, e, hun tha tak min pe thei hi a ni chungah thinlung takin lawmthu kan han sawi leh rih a ni, e, kan U Kross-a chungah a nih leh U Kross, umm, unau engzat nge ni? Paruk kan piang a. Aw. Ram buai lai chho hian pakhat a upa lam atanga chhiar a, ber atanga chhiar a, a pathumna hi nausen a vak thei ve tawh. Tiangah chuan kan hmuh ve hmain min kalsan a ni, min lo kalsan a ni. Panga in la dam tih nan aw awle a nih chuanin aw nia zai lampang hi engtik atangin nge lo luh chilh tan i naupan tet lai sen tet lai tan nge i tlangval deuh hnu I puitlin deuh hnu atangin tu nge kai hruai che tih vel te Kan a zai hrim hrim a hi luhchilh em em ang hian ka kal lo a, mite luhchilh ang tak chuan a chhan leh vang chu kut hnathawk mite kan nia, hna chi hrang hrang va thawk te kan nih rualin hnathawk chung chuan pangngai taka hnathawk chung chuan taksa a lo fit tawk lo a, duangin a lo zai thei lo bawk nen kan hun leh i te mite anga nei nung sa leh eng emaw remchang sa deuh te nih loh chuan zai hi eng nge ka luhchilh dan hi 60, 70 percent ang hi chuan ka luhchilh ve mai thei chauh a. Engtik kum, i kum engtik hun lai vel atang i luh ki chilh tan? A, a zai hrim hrim te chu kan unau hi panga kan la dam ta, upa ber tih loh hi chu eh eng emaw function satliah te hi chuan tun hma Sanghnih hma lam te pawn zai ve thei mai kan nia pali ho hi chu maw? Aw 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 a nih chu. A nih leh che hla lam te engzat nge i phuah tawh? Hla phuah te i lo phuah nei i nei em hla? A hla hi ni e, a sak tlak ang hi chu sawm er awr chauh chu ni ve ang a, hla hi a satliah deuh te hi awm ve thei a maw? Thil engkim hi complete theih loh ang deuh hian a complete vek theih loh ni dan te pawh hi awmin ka hria. A nih chuan khalai khan sawm bawr vel i han phuah ta a, Pathian hla lap sawng hla leng lawng kan ti ang chi enge tam ber ang? Nge a eng hla nge eng hla te nge khalai kha sawi reng em? Love song tak hi ka siam lem lo maw? Aw. Lenglawng leh gospel a hi a inzat vel ang. Aw a ni chu chuanin nangmah hianin music video puitling te hi engzat nge i nei tawh? A engmah ka la nei lo hei. E i la siam lo maw hran Chu chu nia aw ka duh anga kan luhchilh thei lo leh duh anga taksa fit loh rualin Sum leh pai leh eng emaw recording tur pawn ngai neuh neuh lo awm ve thin si a. Aw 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 a ni chu aw Pu Kross-a awle tichuanin a ni chuanin Idol icon ah te khanin i tel kawp niin kan han hre deuh a, Idol kha engti kumah nge i lo tel tawh Idol ah khan icon ni lovin maw? Idol kha Idol hi sawi ta lawk ila. Aw. Vawi ruk vel ka tel anga icon hi vawi ruk vel a nia. E. Chu chu a first year tak hi ka hre lo tawh a, Sanghnih 15 kha a vang lai idol ah chuan a nia. Aw. Tun icon ah khan ka rawn sak chhuah hmasak zawk haw haw kha. Aw. Idol i Sanghnih 15 khan a hang chauhin ka sa a. Aw. Chu chu rin aiin mi pawn kha tah kha pawh khan an lo hre Aw aw aw. phian a. Aw. Engemaw tih Tak chuan keimah pawh ka lawm ru ve deuh mai mai a khang laiah pawh khan. Khami aw haw haw tih kha nangmah phuah em ni? Aw. A van tha thuai thuai em. Vawiini hian a hangin A tawp lamah min sai sak la kan hman lawm dawn em? Tichuanin an nih leh chu term ruk ve ve ang vel kha Idol leh Icon ah a lo tel tawh ta a nia. Ani chuan Pu Kross, chung Icon, Idol i lo tel tawhna Icon ah nge Idol ah i lo thlen san tawh zawk? Eng level ah nge i thlen i LPS ah nge i thlen san zawk? Idol ah khan second round kha Ka up ve maw? Aw. Icon ah hi chuan second round pawh ka la up zo lo in ka hria. Kan sawi zau duh chu tuna icon thlan zawh hlim hlawl takah khan Zelal Rosanga tih loh ah chuan a thleng sang loh ah chuan hemi Pu Kross hi a lar ber ti ila kan sawi sual lo ang. Keimah hmuh dan a nih chu, midang hmuh dan kha chu le kan va hmu thiam lo. Pu Kross hi lar thlawt a ni. Thleng sang lo zing ro ro ah chuan tih kha ka han kan han zep tel duh a ni. Tichuanin Pu Kross a boxing infiamna lampang te hi i tui em ben mimal Hei hi fighting lampang hi em hi? Aw sport te hemi mahnia Exer han lak tih te chu ka uar khat ve thin tho a, army ho ina hemi sipai in tlar turin a push up an tih te heng te pawh hi ka bei nasa ve thin a, chuan a sport line hrim hrim a hi chu tun hnuah hian pro fight hi an ti khaw hnu a keini kan lo senior ve deuh tawh nen chance a chhet chhiat tawh avangin A hmingin khawnge ring a in tat lut ve hrim hrim teng tih system in ka lut ve mai mai thin a. A sport hrim hrim hi chu kan hun lai ve deuh ti la 2000 hma lam te kha chuan King Uaime Day tual chhungin kan hman te Tuichang ral games kan tih Tuichang khi mi Tuichang ral ho ina East Lungdar block huam chhung tena kan nei ah te hi chuan eng eng emaw Heng shot put kan tih te, wrestling kan tih te, weight lifting kan tih ang chi angah te pawh hian inban in arm wrestling kan tih inban el angah te pawh ka ti ve duah zel. Chungah chuanin gold medalist hi enge chung in nangmah hi bial chhung hemi Tuichangral games kan nei a kha kan sawi lawk ang a. Keini u te kha kan u u leh rual ho hun lai khan an nei uar a ni. Mahse tlai khaw hnua 2000 bawrah khan khawnge i kan nei tawh lo em a i nei leng u tih ah khan an ti leh ta tah chuan vawi khat chiah chance khat chiah kan nei ta. Khang hun lai kha chuan vawi khat block champion kan zawnah hian weight lifting ah khimi block ah chuan a ruk tak chuan number one ka inti a keimahni weight level ah khan. I a chhan leh vang chu kan weight ah khan 60 leh 65 inkar vel kan nia, 70 chung lam kha pahnih weight trick ang chi khan an lo tel tlat a, kha khan A first prize kha mi chan tir zo lo a ni. Third third prize chiah ka chang phat a. Mahse eng a ruk tak chuan weight level ah chuan i ka number one ve mai ang a kha ti lai kha chuan aw ka ti ta mai mai tun khaw hnuah chuan. A nih chuanin tuna nia i han sawi zo thawkhat tawh nangin sport lam boxing tuna LPS ina an han buatsaih thar ang chiah pawhin han in lan mai mai duhna ang chi kha a awm tawh a lang tawh lem rih lo tihna a ni maw ber ana? A lang tawh lo. Hna hi ka thawk na maw? Tin a bakah lehlamah chuan nia hnathawk mi lo nih chuan i zuk hmuam insum te lo har a, khawimaw laiah a tho sikar hnathawh chang te lo awm a, tin hnathawh chawlh changin Zial han zuk mai te, khang kha kan lo ti tam te nen. Tin he lamah hian ka in break theih loh na ania zuk hmuam hi. Chuvang chuan ka hnathawk nasa lutuk te nen leh hei kohhranah te ka lam phar nasa, khawmpui khawi i lo ka phar nasa lutuk te hian mi nghawng ta deuh hlek a. I a profile lam hi chu ka hriselna hian a zo lo. Mah mah tawh lam a ni. Awle awle Pu Kross-a ka lawmawm e. Tichuan a nih leh Pathianin rem a tih chuan kan dam chho zel anga hemi Idol Icon te pawh hi An la chhunzawm leh zel turah ngai ta ila, khawvel hi a la awm chho zel a nih chuan chung hunah te chuan tel chhunzawm leh tumna rilru te a awm em? Aaa engmah hi ka kalphung keimah kalphung hrim hrim ka history tawhah pawh a chumi kha mi movement va nei vak chi hian ni e nu leh pa atanga thlarau mite kan lo ni ve a. I target va neih fel fai hi har movement chumi kha mi ah ka kal ang chumi ah tih ang chi a i nung lo thang kan ni ve deuh a maw chulai chuanin ah a sawi theih loh. Awle aw ani chuanin ah eng kohhran ah nge in lawi? Presbyterian hi chu ka tal tam ber a marawh chu keimah hat i System hi chuan sakhuana Christianity hrim hrim a hi chu i a support deuh vek tho a, tiang chu ka ni ka rilru. Ani chuanin Pu Kross-a ani chuan Pu Kross-a i talent dawn hrang hrang te tunah eng thil eng thil nge i tih theih laia kha chip chiar deuh zawkin min han sawi sak dawn em? Talent kha i ngah hle niin kan hria, thil chi hrang hrang kha tih theih a pui i ngah hle ni, thiam a pui hi i ngah viau niin kan hria. Ka tui lohna ber chu nia ka hriat chu kan naupan laia sikul kal hun lai pawh khan Ka division hi result division hi tha vak ngai lo a, second division hi chu ka kum tin result a ni thin a, mahse zirna kha a mak khawp. Keimah hian zirna hi lehlamah chu ni e ti ta lawk ila. Ka tui lutuk lo a ni. A chhan leh vang chu tunah pawh dik tak chuan practical uak ka pawimawh zel a ni. Zirna chu engkim Bible pawh chhiar chhuak vek mai la, a taka ka nunpui si loh chuan awmzia nei chuang lo a. Khawvel zirnaah hian eng degree pawh zir ila, a taka ka nunpui chuan si loh chuan ka hnathawhna leh Chief Minister pawh lo ni ila, hetah in Engineer line ah pawh Engineer in chief an tih ang Mizoram a sang ber ang te pawh lo ni pawh ni ila ka thiamna kha sang viau mahse ka chhirna tam mahse a practical a ka nunpui leh khata tha ka thawh tam si loh chuan ka ram hian keimah hian intodelhna kawng aiin intodelh lohna kawngah leh tlak ranna mi hruai dawn. Chuvang chuan a taka hnathawh tam hi tunah pawhin Ni e, kan sawi tlang lawk anga ka rilru awm. Kan thalai leh kan Zoram nunphungah pawh hian a taka tih aia eng emaw easy deuh taka i sum neih kan uar lutuk hian khawvel pawh hian kan ram mai a ni lo, a tlak ranpui mek a ni. Chu chu. Hei film system te khatiang anga eng emaw thil kal tam lutuk hian khawvelah hian i dawng dan a, khawvel hemi computer grade kan lo ti ta a, tunah pawh phone youtube kan tia engkim khang an awlsam lutuk a thil tih kual velna hian i kan khawvel nun hi a khawih buai mek niin ka hmu. Chutiang deuh chuan ka rilru keimah ah pawh Pathianin mi hruai dan pawh nia i lehkha zir ai chuan a taka hnathawh hi a i keimah nuna a pawimawh rualin mite tan pawn a lo pawimawh ta niin ka hmu deuh a ni ber mai na. A ni leh chaw hi nat i chak hle niin kan lo hria nangmah hi maw a chak tak in kan hria a i chaw vawi khat ei hi Engzat nge khawrh engzat nge i ei theih vawi khat tum khat chaw ei in zing emaw tlai emaw chaw ei hrim hrim ah hianin. Chu chu kan sawi hmasa lo, tunah hi chuan chu ka hrisel na i tlak tun kum kum tir atang khan a tla thut mai a maw? Tun lockdown ah khan hna ka thawk na lutuk a chu chuan mi effect na lutuk a, tunah hi chuan tih tham ka ei lo a heng vangtlang ret hi chu ka ei hram hram a, a hma kha chuan Lockdown chhung zawng chho kha chuan lockdown tir atangin ka parole ta khawlai lungah a hma tla kual reng thin kha. I chhung leh khat bulah te thlazar hnuaiah te ka ti anga pakhat tla kual reng thin kha ka parole ta khatah khan mahniin uak hna kan thawk deuh tak tak ta thenrual tha te tan tlawm ngaiin a ret pawn zir lo mahse khawnge. Tiin thahnem ngai tak hian kan thawk tak tak khan mi nghawng ta deuhin ka hria. Khang hun lai kha chuan lockdown leh tun inkar chho ah chuan no khat vel chu ka average thain ka hria. Chuan a hma zawng ngaw ti teh ang sum 30 hma lam kha chuan no hnih vel chu ka ret ang. Chuan ka ei hnem ber a ka hriat hi. Keimah in no li vel chu khat chu ka ei ve in ka hria. A van rap a van ropui ve Hetah i weight level ah heavy weight Mizoram ah chuan kan tih mai quintal khat ho ei bawr kha chu thawk khat kha chu ka ei ve mai lo ngaw aw ka ti a nih chu. Aw lo beng ve rawh pa. Ani kan u hi nia a hun hmasa lam deuh avang lai khan ama pual liau leh chaw vawi khat eiin no pali kha a ei zo thei a ni. A a ropui tiang aw kan vawi khat hmai chhanah chuan kan vawi khat hriatna a ni. A chawi lai pawh hi kan hmu chak khawp mai tun hunah pawh hian chaw no li han ei zo thei kha chu a chak dan tur zia hi chu he lei leh ka hianin a sawi chhuak thiam thei lo tih laia kha a chak hle tih kha khawvel tiatin a hmum a ni mai. A chak dan tur zia chu maw? Buhfai quintal hnih te hi chu hian bag khai ang hian a khai kal thei mai lo maw i vang lai chuan. A teuh lo chu lam ah chuan amaherawh chu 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 ka sawi awmzia chu khalai chu i ti mai thei a hna kan thawh hian nikhat hna kan thawk a ni. Hna thawk vak vak chi chu a tukah vawiinah kg hnih pawh lo ei ila a tukah hna kan hnathawh na khan a kal ral leh mai. Chu chu petrol ang deuh hi nia chaw hi. Petrol pawh motor in a hman tawk zel a a thun avangin khatiang ang deuh khan keimahni tha leh zung sen milin hnathawk mite hian kan ti hial teh ang. Kan ei in hi kan hmang ral a, kan ei leh a, kan hmang ral a, kan ei leh thin a ni. Chu chu hemi engine ih system ang deuh hi a ni. A tui kan thun a, a hmang ral ang chi hian chu chu a nih phung a nia. Khatiang anga tehkhin nan tuna kan mit chak tam tak te pawh hian khawpuiah te pawh a dik a ni. Min enga tinge weight lifting ah te pawh an theih san em em kan tih chuan Keini chu khatin kan ni lo va, anni chuan hna an thawk a, an thawk lo a, an ei in kha anmahni ah a inchhek khawl a, an tha leh chungah a inchhek khawl a, chu chuan khawvelah pawh hei kan hmu ang a, khawvel pachak enna ah te pawh weight an lawt a vak vak thei a ni, kha kha a nih phung a ni. Keini chu mahse ih nitin a hnathawk Pathian thu ang deuh a ti teh ang, nitin a hnathawk a tia ti kha chuan Kan naktuk hman tura kha kan lo ei lawk ve leh zel a tiang chu a ni tiang chunin ka hria. A ropui kan ti a ni, a ropui thlawt e. A nih chuanin U Pu Kross-a hei kan hmuh danah mai che chuan Pasang tha tawk tak niin kan hria che maw? San zawnga fit engzat nge i nih i inteh nuhnung berah i san zawnga hi. Hei hi kan sawi lawk ang a nia. Aw. Fit nga leh inchi riat hi ka san lai ber a nia. Aw. Mahse kan sawi tel zauh duh chu. Aw. Kei chu thil hi ka chik peih ve a. Enge a chang chuan fit sarih leh a chanve fit sarih dawnah te ka hniam leh si ni. Mahse ang chu chu kha kha kei chuan ka zir chhuak vek tho a, a chhan leh vang kha. Hnathawk mi kan nia, rit kan lak tamin buhfai bag paw mai mai te, sawhthing bag paw mai mai ten kan awm a, tin balu thir chang te a lo awm a, khatiang anga weight kan lak tam lai khan kan weight hi a lo in down up. Reh mai mai a ni khami hunah khan maw? Chuti chu i san zawng pawh hi a changin i hniam a, a changin i sang. Aw, hna thawh rim laiin kan. Hna thawh rim laiin i hniam a, thawh rim loh in i sang tihna a ni maw? Ber an ei sawi hmangah chuan a van. A midang pawhin ni vek ang. Tha thuai thuai Mihring an nih tawh chuan maw? Chanchin tha puang turin tiang velin chanchin tha dik tak a ni tuna mi kha. In hrit em? Hrit ti rawh u. Chuanin a ni leh Pu Kross a nih chu a ropui hle mai. Aah a fit A san zawng pawi a ngai rengin a awm thei lo a ni. Hna a thaw rim chang chuan a chang lo hniam a, a hahdam deuh chan a changin a fit kha a lo sang leh thin a ni tih kha chanchin thar a ni. Leh a nih chuan Pu Kross i ri zawng te hi a tlangpui i inteh hnuhnun berah kg ang zat vel a rit ngei ni. Ni e, kha Sanghnih kum chho vela weight lifting khi mi Tuichangral Lungdar block area kan neih ah kha chuan ka san lai ber a nia 64 ka up ve a. Chuan tu 60 hi tun aw ni kum chho kha chuan ka la up ka la ti hram hram a ka la up hram hram a tun tun kum ka hriselna tlak ah hianin 55 vel 59 tih velah te ka tla tlat mai a hei hi ka hriselna hi i a pan ta thut mai a maw rannung seh kan tih te tunah ka kan hnathawh nat vang te pawh a ni ang a kal a lung te awm te min tia doctor in ti hian tunah pawh lehlamah chuan ni e mahnia hriselna pawh lo pal lui thang kan nia i Khangah khanin ka la inti lui mai mai. Umm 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 umm. A ni le Pu Kross kut them thiam ti ngah hle niin kan hria a, eng eng nge i i thawh theih? A kut them thiam hi a A then a zar men an siam dawn. A pawi han tih tur em em ang chi chu ni lo a, kan sawi lawk ang a. Ka pa hi mistiri ni ta, chuan ka u Te pahnih mipa pawh hi ni ta. Chuan kan upa ber dawt upa ber hi chuan a khawih vak tawh lo a. Kan upa ber dawttu hi Serchhip ah khian a hming chuan workshop te a nei ve a. Chuan khimi te nena kan thawh ho thin lai khan keimahni awm ho laia kan thawh khan ka tleirawl chhuak chho kha. I hemi a complete work a hi ka la khawih zo si lo a, a bul tanna hei tun hma te kha chuan thing zai nawrna kha tuna electric rangda la awm hek lo, i tun hma rangda tharum a nawr tawp tawp kha a nia, khang kha min sut tir thin a, ka suna lutuk leh khang a rim lai ka khawih ka hne ta in. Mistiri uak hi ka khawih chhunzawm peih ta lo a tiin intheh thang nan remchanna leiin Pathian thu ang deuhin hna hran hran hi a remchanna ka thawk kual vel mai mai a. Tin, nia huan te hi ka sam a, chuan thingzai hemi kan tih a hminga mistiri fapa te lo nih tawh chuan tunhma a ra pangngai a thingzai A ra sei pui ang chi kha. Ka tiang a thing zai te pawh kha ka thei khat tho a. Chuan mahse tuna khawl ah pawh hianin i vawi hnih khat ni hnih khat zui ta ila a zai thang ho hi i Ka zai thei mai chu ka ring tho a. A bak chutiangin hnasang heng engineer an tih leh eng emaw i eng nge ti teh ang electrician ang chi te leh khatiang ang ho kha chu ka khawih ngai lem lo. Mizo pa hna hi chu mahse ka ran thei deuh vek ang. Kut hnathawh ang chi hi chu maw? Chapo lam ni lo se la. Aw, a ropui hle mai. A ni, a ni le Pu Kross i sam te hi inzuah sei a ni a, heng hianin entirna te nei nge nei hran lem lo? A nei lem lo e. Phuah chawp te chuan A, zawl nei der tena thil an phuah chawp leh ang hi chuan phuah chawp duh ila a neih tir duh a theih tho ang a. Samsona hun lai Samsona ang khan Pathian min hun na nia ka ti pawh a tih theih ang a marawh chu a ni lem lo a hei hi chu keima ngaihdan chuan ka face system leh ka head condition hian a mil berin ka hria chuvanga zuh ve chu ka nia. A nih chuanin a nih leh inkhua khi in engzah bawr vel nge in nih ang khawlai lung khi? Zanga zet zet zanga khi kan chhung ve tawh nga tam lutuk chu ni lo nga maw sawi tam em em chu ni lo mai thei a zanga sawmnga vel chu kan cross mai thei helai tak hi ka chiang lutuk lo ka awm tam lutuk lo a. A nih leh inkhua khian kohhran hrang hrang kan tih ang chi engzat nge awm? UPC Presbyterian Kohhranah hian Baptist. aw UPC an phel ta hlauh mai a. Aw. Anni a phel hi Kohhran hnih Biakinn pathum an ding a an phel hnuah khian pakhat khian a lehlam khian Kohhran Biakinn hnih an nei a, lehlamin pakhat chauh an nei thai thei a. Chuan Baptist Kohhran Biakinn khat a ding a, Press hi Kohhran Biakinn li, chuan Roman Catholic Kohhran hi pakhat, Biakinn khat tiang chu kan nia, a vai chuan chu pali, panga, pasarih, Pariat chho vel nih dawn nih chu. Baptist leh Salvation an awm lo. Kohhran riat aw biakin khi pariat vel a ding. A chek nawk lutuk kohhran hi an awm vak lo a. Sawi tham in maw? Aw le. Zawhna puithu deuh hlekah kan han lut dawn anga a hlimawm lam chi. Tunah hian nangmah hi tlangval em ni la nih nge, pa nge, pathlawi nge, zawng lai nge, zawn lai nge tih lai vel te hriat a va chak awm ve. A tlangval ni e. Ih! Tlangval a nih leh a nia kan lo zawt eng nge ni remchang zel tur a rem turah kan ngai tlangval i ni a tun dinhmunah. A thenkhat chuan nupui an nei zawk a, an inthen chuan chhan hrang hrang vang ten inthenna chu awm thei a ni. Chumi hnuah pathlawi kha tlangval te khan inti thin ta a ni. I pian tir ata nupui i la nei lo Nei nge? lo a, chung chu nupui neih hi a a chhan leh vang ber hi Pathian ina tia ni e, tei vak a khawtin khaw tanga biakinn a tel am a, khuar in Mahni khu a sawi lo a, khaw danga pawh khuar in tlaivar engkim pal thin ka nia. Chuan Pathian mi hun dan pawh hi aniang a, inngaihzawn lam thil hi sawi ta mai mai la nia, tleirawl lai hi chuan ngaihzawng te chu kan nei ve zuk a, mahse hemi nula tlangval inhmangaihna ah hian Ih, kawng dangah pawh ka va tluang em em lo na, ka tluang thei lo a, accident deuh hi a ni duh lutuk a, ka lan thei si maw, ka peih vak tawh lo. Kan va inang awm ve chu, lak nat han tih lai vel a chu. A ni leh, khalai velah khan inkual leh rih la, khalaiah khan cheng lawk ang aw, a ni leh, i pian tir ata vawiin thlengin Ngaihzawng hi engzat nge i nei ve tawh? In khaw mi vek nge? Khaw danga mite, Aizawla te, in khaw daifem, kiang hnai vai mite ngaihzawng khawi khua khawi khua nge i neih te sawi te kha hriat te va chak awm ve. Ngaihzawng tih bur ang tur hi chuan chu accident ah tih pawh khan Kan hei an tan chho dawn dek dek a, a kal a sual leh ang chi kha ni vangin a ngel nghet em em a va ngaihzawn em hi chu an awm mumal lo ang. Marawh chu ni e va ngaihzawn der ang deuh leh. A der a ngaihzawn ang chi kha. An ni pawn hmeichhe ho hian inngaihzawn der lo ching ve riau kha ting la chuan a der a va ngaihzawn ve mai kha. A chak awm ve riau ngei awm zawng a va chet ve zel mai kha. Chu chuan A der a hmangaih tih lo tawng tawh tihna em ni? Aw, a chuvang chuan Aw, thenrual tha kawng a va kawng a hmeichhe bula awm te hi chu enge an lo hawihhawm phian chuan a lo hreawm leh bawk thin si lo a, khalai karah khan i Enge in adjust ve thiam riau kha chu ngai ni. Aw a ni khawp mai tiraw. Aw lemon min der em der lo em aw tih kha i thluk ve ran pah a i kan va tih ve mai lo kha chuan. A nih leh maw hmeichhia in min duh deuh hlek emaw min duh lo emaw tih hi engtin nge kan hriat thei ang anmahni atang hian sign chhinchhiahna inang hma hmuh thiam danin. Aw sign vak a ngai hle mai ang chu lai te chu. Engtin nge khalai kha. Voice in question kan peng a, min hmangaih tak tak em ka tan i rinawm em tia i min rinawm lo an tih khan a chiang a ni mai a. E chuti deuh chu a va han farang ve, chutiang em em a farang chu alawm, a farang. Farang a ni e, farang tih. Chu lai pawh chuan kei pawh kan ti lawk ang a. Tunah ka accident thin a ka ti ta. Khang hun lai pawh khan i chiang chiah em, chiang chiah lo em tiin approvement question kha lo nei thin la chuan. I ka buai lo mai thin tur a nia. Thil reng reng hi ni Bible bawk a rawn dang ta chuan thil ni chu ni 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 lo chu ni lo in lo kal lila chuan kei pawh ti leh ti lo ang deuh a ka kal vang pawh a ni mai thei a. Khalaia accident ka tawh thin kha maw. Chutiang deuh chuan eng emaw te pawh kan ngai deuh mai mai. Accident chu chi hrang hranga accident na kha a awm thei dawn a khalai chu. I accident a tih ah khan kan duh tawk mai ang. A ni chuan nih leh hmeichhia ah hianin pumrua ah i duh zawng maw? Nu lian nge i duh a, nu te nge i duh a, an hman eh an hman an han an ngau thu ah te mi hang lam nge i duh, hang ngaihno bei nge mi ngau nge ah mi ngau pangai Nge hmai an hmai thlak hi a bial nge a sawl nge khang te ka i hmeichhe duh chi te mizia te harh deuh phawr phawr ang chi Ai nge chulai mizia chuan maw? sawi nge Aw aw tiang kan ti ange. Aw. Tunah pawh mi sual an thleng a ni. Aw. Mihring in mita mawi chi hlir hi Aw. an figure pawh a ni ta. Mi sual te, Miss Universe te pawh Aw. helaiah chuan Khang kha chu kan mihring mi ta mawi kha chu i thau lem lutuk lo i mahseng enge ek bathlar fual lutuk ang chi pawh ni lem lo khatiang khan i tlangpui ta kha kha chu a kan dreaming hemi mahse hmaiah chuan tehkhin nan hmai bial a mawi chin awm a. Hemi an figure design atanga hmai bial a mawi chin awm a, chuan hmai tung a mawi chin awm ta a ni. An figure design a mawi chi te hetah an figure nena in match deuh hmel kalphung kha a awm thei ta a, chu chu Pathian atanga thil in ruahmanah kha dan kha a ni deuhin ka hria. Chuti zawngin a mit duh zawng tak te chu Mara chu Pathianin a tul a tih dan hemi kan thlarau lam kan chanchin tha thu ina min kawhhmuh ang chuan Duh zawng a thlan theih loh a, khawvel mita mawi kan tih ang chi ang kha chuan a thlan theih loh tlat a, Pathianin a kan hma a hun leh min hmangaihtu apiang kha kan tana inpe zo apiang kha kan ngainat pawh a tul mai thei. A chhan leh vang chu heta khawvel mita mawi world level hemi eng nge ti teh ang khami world miss kan tih ang chi te miss world khatiang level design kha Kha khan hmangaihna leh chhungkaw hmangaihna maw, keimahni min hmangaihna maw, kan tana inpekna maw an tlakchham leh si chuan khalai pawh kha thil hi kawng tam tak hian a then leh theih tlat a ni. Chuvang chuan duhzawnga kha chu tam takin hmel a ni lo, hmangaihna chu aw hmel a ni lo an tih ang chi te kha khang huanga pawh kan zuk in i dah fel mai te pawh kha a tul hun pawh a awm mai lo maw te chu kan ti deuh mai mai. Insiam chuanin a nih leh Pu Kross hmeichhe bialnu chungchang kha han sawi zawm zel ila, a ni leh bialnu neih nge a hei a der a mi va ngaihzawn pawh niang chu maw a tak tak pawh niang chu hetiang ngaihzawng neih nge nuam i tia ngaihzawng nei lem lo a hetia free deuh awm hi nuam i tih zawk nangmah hian khalaia kha. A. Chulai chu free deuh awm han tih hian sawi thiam a har khawp mai a, a ril riau ai sawi ram hi. Keimah hi chuan hmangaihna a lut thuk tak tak kho in an sawi. Ka ruak riau in ka inhria an ti ang che. Hei hi chu ngaihzawng nei lo hetah. I va promise pui tak nei lo anga inhriatna kha mi thinlung ruak kha a awm thei ta a ni. Chu chu Pathianin a kawppui nei tura min siamna pawh a lo nia. Chung ka nih chang te hi chu awm thinin ka hria. Mahse, chuti nih rualin ni e, khang hmangaihna kan hun tawn hetah chumi programme-ah Tehkhin an khawmpui programme te lo kal ta daih ila, khang ang hlimna te kha chu awm hran leh ta. Khang ah kha chuan kha ami heta kar hla i ka bialnu emaw, ka rilru ka tla lian deuh emaw, hmeichhia kha khami ka va ngaihna leh ka va thlak hlelna emaw ang a nun kha theih tawh lo a ni. Chuvang chuan free deuh han tih chu ni e, mihring hi A dik a free deuh mahse rilru chhe pum hi a si lo Bible in a tih angin a sual erawh chu sual sum in tih angin free deuh tak sia kan in dah thawven thiam hi ngai chu chu heng englo pawh hian an mamawh a ni depression kan tih ho hian. Tawmim lutuk te kan nun thlengin kan chhungril nun thlengin aih a tawmim lutuk chuan i keimahni pawh kan chhiat leh hriatna thluak min pek hi kan hman ve ngai a, keima dinhmun depression ka depression mai ang a tih ang ruai te chutiang chuan ka awm mai ang a tih ang tur te kan inzir reng a ngai. Bible na tih ang bawkin inkawng te chhut hmun ro a ti a, keimahni nun kawng kan chhungril nun te kha kan zir ruk ve reng loh chuan a chutiang chuan a Ka hnathawk chau lutuk hian ka thin a ti si a ni. Intih hahdam ka ngai a ni. Kan tih a kan in check up ve reng kha a ngai a. Chutiang chiah chuanin eng nge i a sawi theih loh. Helai hmangaihna te chu line khat kha a ni ve mai a. Mahse khalaiah khan keimahni mihring private I happy private kan nei duh duh chuan in dah tho en i sawi ang deuh khan free deuh hlek a awm thiam ve te pawh kha kan ngai. Aw Amen awle anih chuan khalaiah bawk khanin han inzawt zau zel ila tunah hianin ngaihzawng a derin emaw a takin emaw han ngaihzawn ruk deuh te i nei em tun hunah tak hian. Ahh. Nei ve deuh tho e. Han ti la nei ve han ti la aw. Hmeichhia in tam lutuk a e. Ka ti ang aw mi mal in ngaihzawn mai chu a. Hmuh hnunun apiang hi an tha zel mai se. Aw tunlai chuan an face plan hi a fuh tlangpui tawh bawk sia. Sawi hleih theih rih lo a ni. A bakah he sawi tawh ang khan hei inngaihzawn karah tiang thu di em em va neih mumal loh chuan maw mi tam tak hi chu an in tun hma atang ten lo intiam a ti khan kha kha an vawng a rinawm takin a innei a. Heng te chu chak awm ve khawp. Khatiang nen te nena ih hringnun hman a nupui fanau han nei a ti a. Tih te hi chu amaherawh chu chu chiah chu nia thlarau mi kan tih te hi tam tak hi tam takah chuan kan sawi thleng lawk em. Lal Isua pawh ngaihzawng te chu sawi hman a ni lo. A thupui berah chuan khawvel chanchin tha ania mi rethei heng mi te ber te hi aw heng mi te ber chunga ti hi ka chunga tiin ni hmeithai leh mi chhumchhia te thleng phakin Rawngbâwl turin pui ih rawngbâwltute pawh tun hma puithiamte leh ih te pawh thu a pe hial a. Chutiang ang a rawn problem avang khan Lal Isua nupui chu khawvel a ni tlat alawm. Chu chu thlarau mi tam tak te leh Pathian rawngbâwl tak tak nun missionary te pawh heng kan pastor te pawh hian ih Dik tak chuan an thelh deuh ang aw ka tia rawngbawlna hi. Rawngbawltu nun tak tak ka chu engkim chan huam a ni. Mahse khatah khan heta khawvel an inngaihzawnna leh nupui fanau te nena hlimna lo phawh kha anmahni nunah hlimna a awm ve thei tho a. Chu mawhphurhna chu ih keimahah pawh hian tunah pawhin nupui nia kawppui kan la nei lo a. Ka phur chho zel dawn zawk nge? Engtin nge ka lai nuak tur tak hi aw ka ti mai mai a ti hian i ve tho a na. I kha lamah kha chuan eng nge tunah pawh a ni e, khawvel hian rawngbawlna kan tih ang chi heng buaina chin fel te ka tih ang kha kan ramah pawh a tha lo a chhe lai hriam tha tu nih kan tum tlang zel chho hi a pawimawh ber zawkin ka hria mihring in hmangaihna te chu Tuna kan nun dan pawh hi a hrehawm chuang lo a, kan duh hunah tlangval nih chu khawi lo ah va kal ila, a khu chu va chhe lo ve khan dak lawk teng kan ti mai zel a, kha kha i pa pachang tawh kha chuan a rem loh dan chiah in an kal ve nih pawn khual khuah va kal se nupui fanau nei chu a chhe lo tih zawngin an khawng e han ti ngawt a kha nupui ka nei tawh tih leh inthlahrunna rilru nen ti leh ti loin aw kha kha awm ve thei tho a ni, chulai chuan amaherawhchu chu nupui fanau inneih te hi I thu lang uk ka tihna ni loin i lehlamah chuan khalai kha chuan mahni nun hlimna tawk a kha chu Lal Isua anga missionary te leh Lal Isua anga mah i rawngbawltu nun pu chung pawn mahni hlimna tawk te te kha chu lo awm ve tihna a ni. Amaherawh chu a lehlamah chuan an free chu ka ti. Tluang taka innei a, eizawnga harsa lutuk leh bakberh lutuk lo te, eizawnna tachham lutuk lo te a duh tak te nena Mahni hrei ngei chawi te chu i a hrehawm chuang loh. Pathianin thu min pek dan pawh a ni tho ang aw, khalai kha chuan. A ni leh Pu Kross kan ti leh zel ang e. Aah mihring chuanin tha tih zawng kan nei theuh a, mahni zawnah hmei pa in maw? Tiangah khanin nupui neih te hi i chak ve thin em? Chakna te awm ve thin nupui neih chakna ang chi nangmah i nei ve tawh thin em? I nei mek em? Chu chu nei ve han ti la nia hei tunah ka parole chinah phei hi chuanin ei rang bal ringawt pawh niin awm a, hna kan thawk khawng a, sur sa hnuaiah kan thawk khawng a, kan inbual fai a, thawmhnaw kan su chawp a, a thawh thawmhnaw kan tleuh chumi chuah chawhmeh thing chhuan lum a ngai a, ka ti reng reng a nun kha chu eng emaw chang hi chu taksa pawn a lo tlin lo, a thlak hlel lo thei lo rilru pawn maw. Awle, an nih leh rawn ngaizawng duhtu che lo awm ta se, i rem mai em hmeichhia? Hmeichhia in rawn ngaizawng duh dawn ta se, nuthlawi ni emaw, nula ni emaw, a tlawng awl hrim hrim te hian ngaihzawn rawn tum ta che se khang khan. A inngaihzawn hrim hrim te chu a theih tho a, marawh chu inkawp chawi tak te hi chu Tehkhin nan sum leh pai emaw, khatiang kan dinhmun a zir te, kan hriselna a zir te emaw pawh khan thil te chu keini pawn mipa pawn kan duh chu kan va ngai zawng a, min lo duh vek chuang lo thin bawk a, anni ah pawh ih hmangaih an lo nei tawh a, tiam thudi an lo nei tawh, puite an nei teuh a lo rem lo vek ang bawk khan khatiang ang point kher lo pawn point dang dang kha inngaihzawn hrim hrim te chu Thil thei alawm. Aw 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 ni e tiraw. Tha viau mai. Tichuan a nih leh Pu Kross tunah hianin Isua lo kal thleng ban tlang i tum nge a rem chuan hun remchang te Pathian kawng a hawng nih chuan nupui neih hi i nei dawn. Kha kha E, chu lamah chuan maw? Aw, Isua lo kal thleng a, engmah hi thianghlim taka la awm i tum nge? Engmah hi thutlukna neih thei ni lo a. Aw. A awmzia chu tunah ti hian ti teh ang entir nan. Lal Isua vekin a ti a. Aw. Tawngtaina min pek a, nitin ei khawp min pe ang che kan ti nih chuan hnathawh tur pawh nitin thawh khawp min pe ang che kan ti ang tluk a lo ni. Hna leh chaw chu a inmil tlat si, ei thuhmun tlat a ni. Chutiang ang chiah chuan chumi khami chu ka dai ang, chutiang khating chuan ka intiam e. A tih theih loh, Bible pawn a ti tlat alawm, thu reng reng tiam suh a ti tlat alawm. Chumi chu ka ti ngei ang maw ti anga mahni Mihring remruatna sa remruatna pawn tluk lo a ti leh lawih si bawk a, chutiang khatiang chuan ka awm ang, nupui ka nei ang, ka tum ang tih ngawt a kha i a rem ber loin ka hria. Chulai chuan maw? Awle, a ropuia min rawn chhan dan chu a tha viau e lawmawm e. Ani chuan a tawp nan Pu Kross min han zai sak dawn em ni? Icon a i hla hit kha a hang talin khawngaihin kha kha. Chang khat leh thun rawn kha aw. A phone a sawn chhuah theih tho a duh tan chuan maw? Chuvang chuan tun kan inkawm ni e. A tawp nan. Close nan te pawh ni se langin. Ho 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 Hallelujah Ho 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 Hallelujah Sual thei nun nei lo tan kraws ei lo tuar a I chhandamna ropui ka lo chang ve ta e Lawmthu ka hrilh a che ka tan i tawrhna vangin Haw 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 Hallelujah Haw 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 Lalpa ka fak ning lawng che Haw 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 Kum khua chu tuah ni. Kut veng ang. Le tun tum atan chuan kan sawi tawng khan a ni kan u hi chawp chilin kan hmu a kan va pan a Rilru zau tak puin hun hun hlu tuk hun hun hlu tak mai min lo pe a, a chungah hian lawmthu kan han sawi thar leh duh a ni. Tichuan a kal leh zelna turah pawh a thil ti apiang mai a remruatna te engkim mai Pathian duh ang zawng zel a, ke a lo pen a, malsawmna thar tam tak. Lo dawng chho zel turin Pathian hming duhsakna sang ber kan han hlan a ni e. Kan lawm e. Bye bye u. Bye bye u.